KDB Chapter 8 Ka chau deuh ka mu dawn tih te in ka reply a, ka thil phut a hria a, chumi point tak a tarlang duh miah lo chu ka huat tawk erawh a la tling fan. Mahse min bansan emaw min biak loh ka hlau ngawih ngawih ru viau thung si. Min ring rawh ka ti dawn lo che, mahse ka rin ngam tih pawm tum la, chumi tur chuan a ni ka thlan che, nangmah chauh ka tih chuan nangmah chauh a rawn ti ve leh duah a, nia min duh tih chu a ti lang ve ngei alawm, mahse Zoremi laka feelings nei reng chungin min hnaih erawh ka hlau hlur thung a, ti ngei la hnaih ṭal si, keimah a thik thu chhe em em chu ka nihna awm lo tak a ni. Loh theih loh vang chauh a ni. Thil ngaihtuah vak vak lo la, keimah chauh tih loh chu i bulah ka awm thei rih bawk si lo a, in hau tawh rih lo ang aw a rawn ti leh dap dap a. A upa zawk nihna a lang ka ti mai e. Rin ka duh a, thik tak chung pawn a laka beisei ka la neih miau vangin ring tur ka ni. Umm. Tawi ve. Boruak tih zangkhai tum zetin a rawn ti ve leh a, inhauh reng ai chuan sawi fel hi a tha mai. Bakah kha nu chungchang pawh kha tha deuhin ka la sawipui leh mai ang. Kha nu nen khan chhuah dun emaw len dun pawh in neih vaih chuan aw tiin kan vo leh khar khar a, a nuih chu a za leh pek ngawt ang. A te zawk hi ka pawr ve thei sia, ka rilru la puitling tawk lo hi min ni ni rawh, ka hlau ru ve lo thei lo va, ti chung chuan ka ching ve bawk nen insiam rem ve chu ka ngai viau ang. Min la fawp miah lo tih i hria em? Ka lungphu rang ringawt chu ka dawm chut ringawt a, awmzia awm lo nasa, chhan mai ngaihna hre lovin ka melh reng a, ka hmui ka pet sawi leh nauh nauh zel ringawt. Ka lo haw hunah chuan i rim viau ang. Ka hawi kual nghal hruk hruk ringawt a, ka room ah keimah tein ka awm ve reng sia, ka message dawn chu an lo hmu ve ang tih hlau em em ringawtin ka awm a. Tenawm suh, ka mut a chhuak, good night, tiin ka reply a, ka biang te chu a sa nghal em em ringawt a, huiss. A van nuam leh dawn ve, ti vur vurin Aumapuia a rawn lut hlawl, khumah chuan a rawn phei nghal a. Tukverh vel i kal tha tawh maw? ti leh vut pahin a va check leh zung zung a, khum lu nghenga thuin phone chu ka khawih mial mial thung. Ngaihzawng te hi i nei ve deuh emaw ni? ti nui nuiin khumah chuan a rawn bawk thlawp a, ka lo ner nang chu min nuih leh suk a, ka ngaihzawng neih chu hria se chuan ka nu leh pa in an hre ve leh thuai anga a chi dawn loh lutuk. I hausa chut, i nula i ngai leh tawh nih kha, ka lo tih hlak hlak chuan zawi zetin khumah chuan a la bawk reng a, a nui leh suk suk mai. A bialnu ve deuh hi ka pa te hriat loh a, an coaching class kalna an teacher a nia, amah aiin kum ruk kum sarih dawnin a upa ni ta in ka hria. A tir ka hmuh hma kha chuan tuipui lo rem rem tak ka ni. Mahse vawi khat chu eia a lo hruai khan ka hmu a, Aumapuia'n a duh lutuk tawh kha awm ka tihpui, an inchen thuak ang tih tur a ni a, sam nalh zet a neih bakah a hmeltha viau bawk, hmai tung lam a ni a, tarmit a vuah ve kar a, mahse a phelh khan a hmeltha viau zawk. A lo bia che em? tiin ka melh thla leh a, a nui suk suk duh chauh mai, a mitthla ah a hmu ve vel emawni tih tur a ni. Min ngai viau ang, a ti tawp a, a tawng laiin a phone chu a rawn ri zawm zat. Peih lo zeta a phun hluk hnu chuan a indap ruk ruk a, a phone a lek kang rualin caller ID ka lo melh ve vat. Nula i, tiin a lo lang kulh a, mit ko san ak a mi rawn melh hnu chuan a thawhpui daih a, be turin room atang chuan a chhuak daih leh nghal, ka van ngei reuh tak. Pawn lamah ruah sur leh nasa tawh a, thli nen a ri leh rawk rawk tawh. Boruak lah chu a vawt vur mai bawk nen, mahse a nuam ru phian lawi a. Ka phone ka on leh a, a la online leh loh vangin ka text a hmu lo a, a buai a ni maithei. Naktuk i inkhawm dawn em? Manuna lo thawn a awm ve kar a, amah online ve kur bawk nen han chhan loh tawp kha ka inthlahrung ru ve deuh bawk si. Khawm ang dam chuan ka ti ve mai a, keimah a a huang tau theihna tura biak that erawh ka duh vak lo. Keipawh ka inkhawm ang, tunlai i va vang ve a rawn ti leh a, biak tam ka peih loh ber mihring, mahse midang tumah han kawm tur ka nei bawk si lo. Vang em ni, ka tamna lamah i awm lo aniang. Ka ti ve mai a, FB ah lutin video short clip ho chu ka en kual diat diat a, ka WhatsApp noti ka off ta daih. Ka rilru buai deuh leh mumal lo deuha ka awm chang a, ka tih dan hi a ni ve reng bawk a. I lo muhil tawh ang chu tih laia darkar chanve hnu velah Mapuia rawn lutin a ti leh a, ka lo nui ringawt. A va inphih fai ve leh thuak thuak a, a lo mu ve leh mai bawk. I nuam lo em ni? a rawn ti leh a, min ngaihtuah hmel viau. Nuam e, ka mit hi a dul ve tawh nih hi, be tha thei maw? ka lo tih chuan a nui suk suk a, a lai ve reuh emaw ni? Mahse kan unau chu kan inkarah zep ṭi ṭet vel kan nei mang ngai lo va, keimah ber hi a ni rih mai a, anni hi chuan min hrilh ve zel mai bawk. A fel thei lutuk hi ka ngei lek lek zel, tu pawh mai hi a be tha sia, tunah pawh inleng a la nei a, rei pawh kan inbe thei lo, Apuia room ah zial ka han zu lawk ange a ti ve leh mai a, ka pa hian meizial tih ang reng vel hi a tih miau loh vangin keini a fate tan chuan inchhunga han zuk lan pat pat chu ngam awm loh tak a ni. Min khap ngai lo nangin ka pa zahawm ve hrim hrim a, a ruk hi a ngai ve zeuh thin. Gap-ah pawh hmeichhia zawk hi chu tlem chuan a tui awm lo ve deuh em? Nui chungin ka zawt fiam a, a nui ve nangin a mitmeng erawh a thu tak viau. A kum kha ka ngaihzawng a ni hleinem, hmeichhia a nihna leh keimah nen inrem tak, ka duhzawng tak zia a nunpui vangin alawm. Tehna kawng tam takah min teh duh ve vek se chuan keimah zawk hian a sin phu lo a ti ve sup a, a thusawi laia a mitmeng hmutu tan chuan a tih tak zia chu a hmuh theih a, a nula i chu duh ve tak a ni. Ani ang tak hian Hmingmuanpuia hian min duh ve tak zet se chuan ka lawm a kim mai tur. Apuia hian ngaihzawng hi a la nei ve lo em ni a? ka ti leh. A lo nui chhuak hawk hawk. Kan Apuia ve hi zawng ler lo hlawm tawp hi a nia, lehkhabu a chilh bawk nen a senior ral chhak ang tih te hi a hlauhawm zawk. U Hminga'n kan khaw nurse thar saw tihpui a tum ve a, eng tak ang ang maw? tiin a nui zui leh ruh ruh a. Tlangval kum 30 kai chho tep tawh, ngaihzawng la han neih miah lo mai chu a zahthlak letling te a ti ve lo emaw ni? A hmu zo lo pawh ni lo, hmela ni se Aumapuia aiin a tha zawk fe a, a mizia dam dap te leh fel em em te nei chung hian a heti tlat a, mi mitmei hmu lo pawh a ni lo, ka nu tih dan takah a thisen hian a ngam hlawl lo a nih hi. Ruah sur buan buan hnuaiah chuan Mapuia pangtilum nghengin ka mu hle hle a, ngaihtuahna tam tak nen ka muhil zui ve leh ta mai. Zingkarah music play thawmah ka harh leh a, ruah a lo han tawh nangin a hmi erawh chu a la awm deuh. Ka room chhung ka hawi kual vut a, bluetooth speaker a hla lo play in ka dressing table hmaah a sam chu a lo siam hluau hluau a, a hla play chu a lo zawm rut rut bawk. Air supply ho hla ngei mai kha a lo zawm a, tlangval ang mai inchei hluak hluau i ngai lo ka va tih chuan a rawn hawi vut a, a hmui chu a ti sawi zauh ringawt. Tlangval chu ka ni lo em ni? Khawnge ka nupui leh ka fate hi? Nui thaw a tiin a hawi kual der vel a, ka lo ner nang nang thung. Nula i ka hrilh dawn a nia, a hmuh phak lo a khatia nalh vak kha a ngai lo a nia, ka ti leh a, Hmingmuanpuia ah ka chan deuh a, ka lungawi loh pui tep ringawt. Em em a, ti hmukin a sam chu a tuai leh thuak a, ka nu in chaw e min rawn ko leh takah chuan tho phang viau e ti bik nang, hmai phih loin ka chhuak ve leh vut. Sunday zing hi chu ka awl ve deuh reuh thin a, bakah ruah sur sia min kai tho lo aniang. I zia em? Nai nei lo tiraw? Ka nu in a lo ti leh var a, nu te nge nge? Zia deuh tawh, ti deuh ṭham hi chu a la awm a, mahse ka zia viau chuan ka hria, nizan aiin ka lo ti ve vat a, chaw ei ka siampui nghal mawlh mawlh bawk. Chaw ei siam a, buai dun char char pahin damdawi ei ṭha turin min chah mawlh mawlh reng a, peih leh miu eng emaw ni? Vawiin chu puan bih ve mai rawh, Ka nu in a rawn tih chuan phawk zet chuan ka melh a, khawhar in velah chuan bih tawh mah ila, biakina bih kher chu ka la duh teuh lo. Nula ve uaih tawh si pawh in lo ti mai thei a. Mahse kei chuan ka theih chhung tawi te hi chu puan bih loh ka la duh fan. Nakin lawkah kan lo upa ve zel ang a, dam chuan ven loh theih loh hun kan thleng ve tep tawh a. Nakinah nula senior pui nih tawh hnua kawrfual hak tum ang tlat te kha a thei ve tawh dawn bawk si lo nen a theih lai hi chuan bih loh hram ka duh thin. Ni e, vawiin chauh te chu i ke ngaihtuam em ai, ka pan lo ti ve mah se ka la duh chuang lo, a bih hrim hrim pawh thiam lo mahna ka lai a. Na, damdawi ka ei te chuan a dam reng ka lo ti ve leh zat. Ka nu in mitmeng tak zetin mi rawn melh kalh chuan ka kun lap a, nawr luih ka tan tih ngaihna a awm tawh lo. A mak thin, duh leh puan lum pan deuh keng se a ni mai alawm, Apuia'n a lo ti ve leh a, ka nu a lawm lo hle thung, ka pa in engmah a sawi zui tawh lem lo. Chu eina tih fel zawhah room ah ka lut a, ka phone khum a ka dah lo ri tawp chiah chu ka hre hman, ka pan phei thuai bawk, ka thiante inkhawm tura min sawm tum an nih ka ring viau nangin ka tum loh zawk a lo ni daih, caller ID ah chuan Stone call tih a lo lang va a, ka melh reng lai chuan chumi atang bawk chuan call chu a rawn awm leh. Umm, ka lo ti nghal vat. Huh? A rawn ti ve dut bawk a, ka chhan dan kha mak a ti deuh emaw ni? Hello ka ti, ka tih sap chuan a thaw halh a. Chaw in ei tuem a rawn ti dam ta thluam mai. A mize pawn lam ngen ang ai hian a chhungril hi a dam em em a, hun leh hmun a hria ka ti dawn nge? Vei zui ngawih ngawih theih hian a chang hian a awm ve leh zel bawk a. Umm, ei kham chiah, ka inkhawm dawn a, nang ka ti ve mai a, ka thawmhnaw dahna hawngin ka hak tur chu ka dap kual nghal rak rak bawk. Khawm peih lo dawn aniang, ka rawl ve deuh a, a rawn ti ve leh dut a, a tawng zawh rualin a lighter talh ri ka hre zawm zat bawk. Rawl rehna ei tur an tih ka hriat ang ang chu ka hrilh ve luam a, lo ti ve tak maw? Tik ngei lo haw theih dawn a, ka tih leh lai chuan ka thawmhnaw bawk chu ka duh ber phawrhin khumah chuan ka theh thla hnak a, ka pheikhawk bawm lam chu ka pan leh nghal bawk. JE training vawi hnihna tur a nia, Daka lehkha an rawn thawn avangin tum aiin ka hmu tlai sia, ka kal chuk chuk a nih kha, ni thum vel a aw tlangpui a, Thursday vela lo phei hman chu ka tum a lo ti deuh thlap a, ka rilru tihdam a tum tih ka hria, ka thaw ve huai tak tak reng bawk, kha nu vanga phei a ngaihna kha ka la dah tha thei miau lo a ni. Kan inbiakna kan tih tawp hnuah ka thiante ka be leh a, biakina innghahna tur te kan sawi fel a ni ber. Ruah a tla siap siap bawk nen han insawm kual kha a peih awm loh em bawk a. Inkhawm chhung zawngin ka mut chu a la chhuak tlat zui a, a van hrehawm tak. Inkhawm ban chuan ruah a han ve titih tawh bawk nen biakin compound tho thlang lamah chuan Apuia hoin kan ding thap a, Apuia thianpa ve ber U Hminga Hming sangha ah a awm ve bawk a. Inkhawm laia thil ei ruk reuh reuh te kha a mawi lo ania tih tawh miah loh tur. Apuia'n nui pahin min zilh ve ngial a, U Hminga nuih chu a zat hmel viau, a hlauhawm loh em tak a. Hming ler, kan piah a kan lam pana rawn ti lung lung tu chu tunge ka hre mai lo. Kamis var par tial ruai ban bul a ha a, smart pants fit zaihin a inthun thlap a. A kawr nghawng chu a la chilh phui vek zui. Belt lawk ang reng tak a hreng bawk a, loafer dum a bun a, a sam lah chu a bek kawng matin a chhip erawh a la buk viau a. Hming sangha hang, Ei ta che! Kan bula rawn thlen rual rual chuan a rawn ti leh lung lung a, a nui sung a, a hmel lah chu a la tha phian zui. Lera, i inkhawm ve law? U Hminga'n a lo ti let chu a lawm hmel teh chiam lo, a ner nawng a, kan lo melh thap ringawt. Ngawi mai teh, e, tai te a awrh, nula bula i lo din vang a nih chiah mai hi i ei ngam lo. Mi rawn melh thuakin a'n ti leh zat a, U Hminga erawhin a ban bulah chuan a lo hnek sak dawt thung. E khai, ei ngamna chi pawh ni loh hi, a zik no rual bulah te i lo ding ve ngial a tiin nui ruh ruhin min en kual a, Apuia pawh a lo nui ve suk suk mai. Lalthanzel, ngawi mai mai teh, U Hminga'n melh khui khuiin a lo ti khur khur, pakhat lah chuan a hlauh loh hmel nasa si. Ka tunu ai pawn i hlauhawm loh zawk, a'n ti then te chu. Feli te ho lawm tawk a lo tling nasa mai si. An han titi pangai hnu chuan lehkha zir ho thin vek an lo ni a, Apuia te ho nen an ni pawh chu college thleng bak an kal bik lo ni awm a ni, an insawi hmangah chuan. Hei te hi a len reuh hi Atei bula ding pah a an tih leh kher chuan Atei zak chu a sen awp awp a, Feli leh Akimtei ten an lo nuih ru char char. Atei chuan a dar a pha trawk a ni ber a, nula lian lo chi a ni ve miau a, an han fiam dan kher kher lah chu sual thiam reuh tak a ni. Lut ang u, Sunday school kai tur chuan kan inzui lut ve ṭham ṭham a. Kha pa kha ka la hmuh ngai pawh ka hre lo. Ina thingpui in laia ka tih chuan Apuia chuan min lo hrilh ve mai a. Khua awm tam lo tih takah a lo hriat lo thei khawp mai. Than zela a sawi hmangin Hmingmuanpuia thianpa nupui unaupa kha a ni awm e, hmel rum deuha kha a makpa tihna nih chu. Tu maw in sawi? Mapui rawn bangin kan thusawi rawn hre deuh hman tih hriat takin choka rawn luh pah chuan a rawn ti a. Thanzela, biak in kawng a mi khu ka lo tih chuan a thingpui tur siam ve nghalin a lo sawi zawm ve zat. Kan minister tu ber nge ka chiang lo, chumi fanu nen chuan an inhnem hnai viau a ni lawm ni? Amah phei chu nula man to pha ve ngat ang tur kha a nia. Mahse, tunge ka chiang bik lo a rawn ti ve nuai a, a hmel kha chu a chhe lo, mahse a zia seng sawng kha ka mil lo. Kawm atan chuan ka duh tho ang tih tur ang chi erawh chu a ni thung. Zanah Hmingmuanpuia nen kan inbiak laiin ka thil tawn ho chu ka hrilh ve zat zat a. Thanzela chet zia mawlh chu ka sawi tam a, ka lawm ru riau tlat a. A hmel pawh a tha tawp, amah kha a nung ka ti mai ka tih laia nin hmel zeta a rawn thawk hak chuan ka tawp chiang asin. I tha em? ka ti vat a, min chhang mai lo. A ngawih det hnuah phone chauha kan inbiak theih lai hi chuan kan pahnih chungchang chauh hi ngaihtuah ang, midang ngaihtuah suh a rawn ti hmuk a, a thaw chhuak hawk ri chu ka hre zawm zat. Mahse, i duh leh ka lo hawn hun a i sawi dawn nia, keimah chauh min ngaihtuah te hi tum ve teh a rawn ti leh hmuk a, ka ngawi dak mai. A thaw la hawk hawk thawm chu ka ngaithla reng a, nuam ka ti bik miah lo. A lungawi loh chhan ho ka tih rualin namnul ringawt erawh chu a inngaih pawimawh loh thlak dawn lutuk tih ka hre ve reng bawk si a, chuvanga sawi tur hre tawh mai lo a ngawi dak ka ni. Ka hau lo che ania, tha deuhin ka sawi kha aw. Rei fe hnuah chuan a rawn ti dam leh dap, chhan mai ngaihna pawh chu ka hre lo. Ka rilru la naupan chhiat zia hriain min hrilhfiah nghal tih ka hria a, chu chuan min ngaihven tih min hriat nawn tir a, ka hlim ru tho mai. Ni lo se zawng, engamah hmain a thinrim leh ṭun anga min dahsan hmak thei hial tlat a. Ka hria lawm, thil dang sawi daih ang, i buai em? ka tih leh hnu chuan a nui suk ri ka hre nghal. Amah a ka nghet lutuk hi mak ka inti dawn viau a, mahse amah pui hian mi hipna hi a ngah em a, amah vei lo thei lo hian min siam zel mai chu a nih zawk hi. Buai hran lo ve, sawi rawh, a rawn ti leh sup a, ka la zam tlat zel thin a chang hi chuan. Nangma chungchang ka zawt ang che aw. A naupan chhiat thlak em ka hre lo nangin a chanchin hriat a mumal ka nei lo bawk a, ka hre ve chak mai mai. Kei erawh he lama khawsa zawk a ni bawk a, min hre chiang viau thung ang. Eng pawh a rawn tih tak supah chuan ka nui sak a. Inchhungkaw member engzat leh eng ang nge in nih te ka hre ve chak a, JE i nih dan te sawi ve la ka tih chuan a nui suk ri ka hre leh a, ka lo nui ve sak bawk. I ning dawn lo em ni? Min ngaichang zet a a rawn tih chuan lu chu ka lo thing vat a, ka thin zawh rual chiah in min hmu thei lo tih ka hre chawp chilh nghal. Ka nui ri hak a, a rum dut ri ka hre zawm zat bawk. Sorry, Thui deuha i sawi loh chuan ka ning lo ang ka lo ti ve mai a, tihian a sawi zawm ta thung. Kan chhungkua chu member panga kan nia, ka nu leh pa, ka nau leh ka ni nula kum tam tiin a nui zui suk. A tawngkam chu lawm zetin ka lo nuih hak hak a. Matei chu i hmuh tawh kha, MZU-ah master zir ve mek a, ka pa chu J Lalhmingliana ka nu chu Zirsangkimi, ka pa pension leh ka hlawh ringin tunah hian Aizawlah kan la khawsa ve mek a, chuan min zawt let awki deuha a rawn tih chuan ka aw ka lo thian kharh a. I pa eng hna nge thaw ka lo ti let ha? A sawi dan hmangah Aizawl a awm nghet an nih hmel sia, kan chhungkaw dinhmun pawh a inthlau viauin ka ring. PWD ah engineer pension mawle a lo ti ve mai a, ka thluak bur a ngaihtuahna lo lut nghal chu a dik ngei pawhin ka ring. Mizoramah chuan department zawng zawng zingah PWD lamah sum a tam ber a, engineer meuh phei chu an re thei miah lo ang tih chiang takin ka hre thei. Kan dinhmun thlir chuan kan inthlau tak zet tih chu a lang chiang reng a, mahse ka pasal tur a ni dawn tih pawh a awm hleinem mawle, a ho e. Min zawh ve dui nei em? Ka ti ve leh. A nei erawh ka ring chiah lo. Thingtlang awm ho kan ni bawk a, min hre hneh viauin ka ring zawk. Kha pa kha a lo la leng ngai em? Tu chu maw? Chung lam melhin ka ngaihtuah rauh rauh hnuah chuan ma nuna ka hre chhuak zawk a, ani bak a sawi leh tawp lo vang. Leng teuh lo ka lo ti hliai a, a rum nghut mai. Leng lo e, inleng ka nei ngai lo. Nui chungin ka ti leh, thik tur awmin ma nuna lakah ka khawsa ngai lo viau nangin a thik miau sia a buaithlak reuh. Mipa dang i hnaih loh chhung chu duat ber i ni ang. Naupang chhia zeta min rawn fiam deuh pah a a tih chuan lei ka chhuah tet a, ka lai leh pek tlat tawh. Rei fe kan inbe ve ngei a, a lo la haw har dawn sia maw? Kan khuaah pawh inhmu em em lo mah ila, a awm ve tih ka hriat khan lung te pawh a leng lo deuh a, kan inhlat tih hriat miau erawh chuan a leng lo thei bik lo. Bakah ruah sur leh khaw thim nen a inrem hrim hrim lunglen hi chu. Kal rawh, hnuk vat vat rawh, nui thuahin a rawn tia, rum zeta melh pahin thei leh thei lovin kan inkawng chhukah chuan rawra chin khat bag chu ka hnuk thla dawt dawt a, ka hnung lam atangin min nuih ruh ruh pawh ka hre reng, kan inzawl chinah phei chuan a rit reuh sia ka pawt kal ve tawk tawk a ni mai. Rawra chin hnih emaw chin thum hi a nih ka ring, a rih dan em em hi. Chin khat te chu a rih hran lo nen, kan thil siamna tur bula lo ding pah a ka nu chuan lo tiin ka lam chu a rawn pan vat a, mi rawn pawh pui ve mai. Kan pahnih chuan a zang ta deuh. A va rit tak ve, chin engzat nge? Ka nu chuan thawk la halh halhin a ti leh. Chin khat chu an tia lawm, mahse chin khatah a la rit ber ang. Ka thlan huh hliam chu hri thuakin ka ti leh. Tual a la ber ve deuh bawk a, ka ber ve viau leh nghal. Kan inkawng bik hi an siam vek tawh nangin a ber thei lai erawh chu a la awm tho. Ṭin khat chauh chu a ni lo ang tiin ka nu chuan kan bag hnuh chu a han keu a, a check nghal tlak tlak hnu chuan Rohlu zual a ti fiak chat a, kan lam pana chhela bag tam zet rawn nawr phei mek Aumapuia chu a ding nghal chawt. Hetiang infiamna chi ni ngai em ni? a ti nghal khar khar a. Rang zetin ka bag hnuh chu ka keu ve nghal rak rak a, a chhunga thil awm ka hmuh chuan ka check nghal tlak, ka thinrim nghal ṭun thei. Bag ah chuan cubit lung pathum vel rawra chungah a lo la awm a nih chu, bag ka len avangin ka lo hrethiam leh pek lo a ni ngei ang. Ka hah tehreng nen hetiang infiamna chi pawh ni lo. Lalro, ke rang pa ka tih hlar chuan nui chungin chhela phenah chuan a tlum zal zal a. I mawl emai, hetiangin tuman an ti ngai lo. A inhnuk khaw lo ang tih te pawh a hlauhawm asin. Ka nu in ka thlavang hauh zetin a rawn ti ve leh a, infiamna ah pawh chin tawk a awm. Inchhungah lut tauin chhan beisei zetin apa bulah ka va vui nasa mai a, chaw ei laiin an hau ta ngei a, kei erawh in biak ka tum rih lo. Khawnge lungleng mi kan hranghlui te kha an awm le, kan lal duhsak i hi in zingah tel ve duh a nia. Leruat felin uang zet a tih chuan ka melh vak a, hmangaih kimin a lo zawm leh vat tawh. Tun kar chu ka awm dan apiangah min kap reng mai a, ka nuih ve hlekin lunglen loh der i tum min tia, ka tawng loh hlekin ngaih i nei an ti leh bawk si, ka thinrim khum lahin i khawhar awm ngaihna hre lo min ti leh bawk a. He mite pahnih hi zawng engin nge maw an chawm bik ni? Pathian te kha i lo dem ve ringawt ange, sawrkar vang zawk a nih hi. Hmangaih Kimin a lo ti leh a, rum zeta ka melh lah chuan min ngai pawimawh der si lo. Ngaihzawng an neih hun chu ka nasa ve viau ang. In thiam loh ka thiam tam tawh emai ka tih chuan an han iu dual vel a, hmel chhe hlawm lutuk. Biak tur an nei ve lo vangin tihbuai che an tum mai mai a nih kha, Ate in a lo ti ve leh a, an duh lo ner vel chu nasa leh pek tak a ni. I single ve tho kha aw. Feli'n a lo ti ve lar lar a, Atei erawh a ner nak. Ka single ngai lo. Phawk zetin ka melh. A hre chhuak thut nge phawk zeta min melh kualin a then vak a, sawi sual inti hmel a pu bawk. Feli a rawn thawh phat rualin Atei a tlansawn nghal a, hmangaih Kimi tlan ve vatin rang zetin kan um nghal. Lalmuansang, sawi nghal rawh. School hnungah an lo va inman bet chu niin Atei erawh a lo ngawi ngal mai a. I sawi loh chuan ka kawm tawh lo ang che, Felin a ti leh hrawk a. Inthup deuh kawm chu a hrehawm, A Kimtein a lo ti ve zauh a, Atei chu khawngaih thla la zetin a meng hrak hrak mai. I sawi dawn nge? Aw ka sawi dawn, ka sawi dawn reng, Ateiin a rawn tih zat chuan kan piah a hritah chuan kan va thu ṭham a, Atei hmelah chuan sawi a hreh tih ka hre reng. A privacy te chu za sak vei la, ka lo ti ve tak nangin ka thu pawm a, an zawh zui loh ka hlau ru hle thung sia. Thiante ngaihzawng neih tu nge hre chak lo bik ang? Lo chhan vel suh, A Kimtein a lo ti hmuk a, a bulah min pawt thu nghal daih bawk. Tunge mah chu? Felin a ti leh hlak a, Ih maw? I, i, sawi hreh lutuk tih hriat takin a ti niah niah a, ka lo check hlak thung. I, i, tih hming a awm ngai lo, sawi vat vat rawh, an lo ti hlur mai si. A base in a laka zep a lo nei chu an lawm teh chiam lo tih chu ka hre reng. Principal, a ti hap mai. Maw? Hmangaih Kimi nen kan ti rual thawt a, Feli pawh a hawi phawk viau bawk. Kan principal te chu hmeichhia ni sia, office lam kawk meuh chuan a Kimtein mak tih hmel zet chuan a en. Nia, kan principal te chu hmeichhia lawm, Atei pawh hmeichhia ni tho sia. Sawmi ni lo, tiin Feli melh zauh zauhin a thu kun lap a, Hmangaih Kimi nen engmah hre ve hek lo, kan lo hawi hrek hrek ringawt. Sir Joshua i ti lo ang tiraw? Felin chiang zet a Atei melh pah a tih leh chuan Atei erawh engmah sawi tawh lo, Feli a tho nalh a, a kal nal nal. Fel tiin Ateiin a um zui a, keini pahnih erawh kan la ding ran mai. Sir sap hming nei kan nei lo tiraw? Hmangaih kimin a rawn ti sa sa, lu ka lo bu nghat nghat. Khawi sar nge sawi ang le, kan khuaah Joshua tih i hriat ho han sawi teh a ti mauh mai a, hriat lah chu ka nei der lo. Kan boruak chu a fuh hlei thei ta lo va, a Kimtei nen kan hrilh hai viau nangin Eki te pahnih an ngawi tlat mai si, a tei tak chu ka khawngaih deuh, Feli chu a tlawn ni berin ka hria, a duhzawng a tihkual sak char char a, mahse Lalruatfelin a luhlul chhuahin a hnar vek a, a be leh duh tawh miah lo bawk. Naktuk a ni tep, ka tih lar lar chuan a rawn nui suk suk a, kei chu phur tawh tak ka ni. I va tho hma ve, aw hnawk deuh chuak a rawn tih chuan ka nui leh hak hak a. Zingkara dawr bungrua lian tham vak lo ho a lo thlen avangin ka pa tul lo ti chung kan chhungkaw buai a, mahse a hlimawm phian, tunah dar sarih pawh a la ri lo a, mahse ka inbual fai vek tawh. I mut rei vang mai mai ka tih chuan a nui leh dawt a. Nang pawh i thawh hma vang mai mai a rawn ti ve zat a, kan nui dun tawp. Tak tak a, i ha awm sia i la mu duem ka ti leh ta zawk. Training tih takah nilengin an thu reng ang a, kawng a kham mai bakah mawng a kham duh si a, a chau ve thei viau tak ang. Naw, i rimtui a rawn tih chuan awi lo zetin ka nui hak hak. Ka bula awm te pawi ang alawm ka tih chuan ka awm lo em ni a ti leh sup a, a mit ko a ti che leh ngei awm sia a hmel lan dan tur pawh ka mitthla thiam ruak tawh. Chuti, eng rim nge ka nam nui chungin ka ti let. Umm, blueberry a rawn tih rualin a nui tel suk nen ka lo nui ve hak, engtik lai pawn chungte chu ka nam reng alawm, a lo chhinchhiah ve ngei aniang. Yup, i rin dik manah tho la, inbual la, fai deuh khan ka tih chuan a nui leh dat a. I rim a dik tawh lo ania, nui chung bawka ka tih leh hnu chuan ka dah san ta daih. A lungawi lo leh tur hmel mitthla chungin eirawng ka bawl suah suah mai. Va nuam awm vur vur ve, an cham then chu. Apuia choka rawn lut ina rawn tih chuan lei ka lo chhuah tet a, ka lo nui leh pek tawh niang. Aggie, ka hawi vat a, first term exam engtik nge in ṭan dawn? a lo ti ve sup. Tui chu phawrhin a inzui khalh khalh bawk. July emaw August velah niang ka lo ti ve mai a. Top three a i lan chuan present ka pe ang che a ti hlauh mai. Rang zetin ka lu chu ka bu nghat. Apuia hi chuan zirna a ngai pawimawh a, keini lakah insen pawh hi a ui lo viau thin reng a ni. Chawi laiin Mapuia rawn tawng leh lur lur a, naktipah a kal tawh dawn a, a awm lo chu a khawhar thlak ve viau ang. Ka room ah ka luh leh hnuah ka uniform ka ha zui malh malh a, ka sam erawh ka duh ang thlap a ka ṭawn tawh vangin siam a ngai tawh lem lo. Ka inpeih chuan dar riat leh minute 25 chauh a lo la nia, kal hma aia tiin Hmingmuanpuia ka call ta daih a. A la kal em lo ang chu maw? A la inring rei em em zui. Ka dah mai dawn emaw ni ka tih hnu chuan a rawn la ta hram a, mahse hmeichhia daihin, Hello, hello, aah, Pu Daniel-a phone a ni lo em ni? Line a kal sual zawk nge maw ni? ka ti zui nang nang a, nge a chhungte an ni zawk emaw ni? Ka hlauthawng ru leh deuh. Ka tim dai mai. Ni e, Pawimawh awm em ni? a rawn ti ve leh mai a, a aw ah chuan a inring tawk tih lah chu a hriat reng reng a, a nau kha ni mai angem? Mahse, an aw in ang ka ti lo bawk sia, ka hre sual zawk emaw ni? Ka be duh a, a hman chuan ka lo ti ve sap a, ka inthlahrung viau tawh. Lo vuan lawk rawh ti sap pahin pen thawm ka hre zui a, chumi hnu lawkah kawngka kik ri ka hre zawm zat. Papa, i laklawh viau em? Hmeichhia bawk chuan a ti leh a, ka hawi phawk viau tawh. Tunah khan engtin nge kauh kha? Papa maw? Enge awmzia? Enge ni? Mipa aw in a rawn chhan letna chu ka hre ruai a, a chiang em em lo mahse Hmingmuanpuia aw ngei a ni tih keimah hian ka hria. An lo call che a, Hmeichhia bawk chuan a ti leh, He hmeichhia hi tunge? Engvanga papa tia ko nge nih le? A ko fiam zawk nge? Mahse, chutiang ni awmin a lang bawk si lo. Zorem, nakinah ka call back tur thu lo sawi mai rawh. Ka phone ken lai chu ka thlau lo chauh. Zorem i maw? Kha nu a ex nia a sawi kha. Ka phone ka en leh chuan call chu ka lo reject daih tawh hi a lo nia, ka kut a khur thei. Kha hmeichhia khan papa tia room an inhman chawm bawk a, chuan eng nge awmzia ni ber? School ah pawh chuan ka mood a tha hlei thei meuh lo. Atei leh Feli lah an inbe hlei thei lo chu a ni mai bawk si. A chhan zawh lahin an sawi duh bawk si lo, thawk an ti pik zual ngawih ngawih. Harsatna i nei em ni? A Kimtein tiffin ei laia min rawn melh pah a tih chuan rang zetin ka lu chu ka lo thing a. Mit ko min san khum ak pah a, ka dawhkan lam min signal chuan ka melh ve vat bawk. Ka tiffin pai chu ka lo hawlh darh nuai a, ka chawl a tam danah chuan ka la ei mang lo tih ka hre mai, ka thei hlawl lo a ni ber. In ka thlen hnuah hre leh kimki deuh taka ka phone ka khawih chuan ka thaw hawk a, vawiin nileng khan min lo call back lo hrim hrim. Bakah ni dangah chuan ka school ban awm velah message emaw a lo hnutchhiah ziah a, a nuam ve mai mai thin. Tun erawh a lo dah tawh miah lo. Ka en chiang leh a, a last scene pawh ka thlen hnu an. Bakah ni dang zawng aiin kan bang tlai a, a message awm lo chu a dik thei hlawl loin ka hria. Taka, tukin zing avang khan min kalsan hi a lo tum chhia va a nih dawn hi. Hming Muanpui leh.